Kan program thlirtute chubei kan buk che u. Hei YouTube lama min lo thlirtute pawh inchungah lawmthu kan lo sawi ni sela, live stream a kan pek chhuah vawi khatna ni vangin eng emaw tan hun a tan loh te pawh kan nei tih kan hria a, in mi hriatthiamna kan lo ngen hmasa a ni. Tichuanin hei kan vawi khatna YouTube a kan live a nih rual hian kan hriat angin heti lai hmunah hian a duh apiang ten Pathian thu an puan chhuahna tur heti lai hmunah hianin AMN van aw a hawnna hun kan lo nei dawn ta a, hemi hun min lo hmanpui tura kan mi Thu a sam lo hle tih kan hria a, amaherawh chu Pathianin hna a thawk anga, a la hmang anga, tichuanin theihtawp chhuahin mi lungngaite an khawhar a ni tih pawh inhre lo a, zana tha lai muhil thei lo tam tak an awm a ni tih kan hria a, an beidawng tih pawh inhre lo, khawhar an ni tih pawh hre lo, muhil thei bawk si lo a, Pathian auhna chang pawh hre lo tam tak an awm a ni. Chung mite kan thalaipuite kan chhanchhuah theih ve na tur a nih beiseiin kan chhanchhuak theih dah lawng maw tiin rinna leh beiseina nen tiang hian bul kan lo tan a ni tih kha kan sawi duh a, chumi bul min lo tanpui tura min thlirtute leh helai hmun ngeia kan misawm tlem te te in lo kal thei vek hi kan lawm a, Pathianin nasa takin a malsawm chu kan ring a, kan beisei bawk a, chu chu kan tawngtaina a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tichuanin hei kan sawi tak angin AMN ah hianin I Angus Group hnuai ami a ni a, tichuan keini ah hianin Angus Management a awm a, Angus Entertainment an awm a, tichuan hei Angus Media Network hi an awm bawk ta a ni. Tichuanin AMN ah hian crew te an awm a, production crew mi chi hrang hrang camera te, technical thil chi hrang hrang an awm a, tichuan chumi bakah chuan maicham team kan insiam. Ni buai tak tak naupang te te thalai amaherawh chu hna nei vek an ni a, chung chu Pathian ah chi em em tu te, Pathian beisei tu te an ni a, chuvang chuanin kha keimahni introduction tlem te khan sawi ve duh a, tichuanin kum 20 12 khanin Angus Group hi Angus Management tiin kum 16 kan ilaiin kan han din chho a ni a, tichuanin kumin hi kan kum riatna a ni a, kan kum riatna ah Pathian tana kan au chhuak ve tan theih tawh tur hi kan lawm em em a, chu chu inzar a ni tih kan hria a. Chuvang chuanin inchungah hianin lawmthu kan sawi a ni. Tichuan kum riat chhung teh meuh khawvel lamah kan tlan a, khawvel thil te kan buatsaih a, concert te kan tia, party te kan tia, amaherawh chu nangni hovin in mi hruaina ah in mi zilhna te pawh kan ngai ang tih kan ring a, kan beisei a. Tichuan in mi hona ah tichuanin Lalpa rawng ke kan pen ve theihna tur kawng pakhat chu tihian kan lo hawng dawn ta a ni a. Tichuanin chu chu lo ni sela tir lamah kan tlak ta duah a nih kha. Tichuanin kan lo inthlahrun te pawh kan hlau deuh a kha vang khanin kha kha lo ni sela. Eng pawh ni se hei hemi AMN van aw kan han tih dawn hianin Pathian mite thusawi tur te kan mamawh a, engtin nge kan tih ang? Keini khawvel lama khawvel lam thil te chu kan hre lutuk a, amaherawhchu chu Pathian hnathawh, Pathian hnathawh dawngsawng thin tu te, Pathian hnathawh puang chhuak thin tu te, hmelchhiat Pathian mite an lo ngai a, chutah chuanin hei Pi Rinkimi a lo awm hlauh a, tichuan ani hi kan va. Chung te atang tin leh hetah kan nupan lai atang tuah inhria kan ni a, chung tiang chuan ani hi ka han be ruan a tichuan anin mi tha tak tak te a han hruai khawm bawk cheu a, inchungah hian lawmthu ka sawi a keinin nangni ang te helai hmuna in lo kal theihna tur hianin tinungtu thlarau a awm loh chuan keini tan chuan tihngeihnna a awm lo a ni. Chuvang chuanin chu tinungtu thlarauin helai hmunah a lo hruai thleng chu a, inchungah hian ka lawm tak zet a ni tih kha ka sawi nawn leh duh a. Tichuanin hei Zoremi leh Ramchan a zai turin kan han sawm a, tum dangah te chuanin hmun dangah te chuanin a tha ber ber nen an zai thin a, amaherawhchu hei vawiin hianin tihian kan han ti ve thuai mai a ni a, tih thuai tawp loh hi chuan Pathian ropuina inpuang thei lo a ni. Chuvang chuanin bul tan hi thil har tak a ni a, amaherawhchu bul kan tan tawh chuanin A tir a tana Pathianin min awmpui turin kan sawm a, chuan chu a tawp thleng min awmpui ang tih hi kan ring a, tin he van aw hianin chu van aw chu a lo thlirtute hian an lo hriat a, an lo beisei a, an mutnaah te, an zing thawhhlimah te, damdawi inah te, hei YouTube ah te an en vek thei tawh a, TV awm lohna hmunah pawh an ramriahnaah te, chung tiang chuan Pathian nena an inkar hrat theihna turin chu van aw chu anmahni hnenah a lo thlen theihna turin nangmahni hi an lo tir cho a ni tih kha. Thahnem ngai takin kan sawi a ni. Tichuanin Pi Rinkimi hi i report te eng eng emaw sawi turin kan sawm ve hrim hrim ang a, a chhan chu tih hei nangmahni te lo sawmtu chu a ni a inti teh ang. Tichuan keini chuan ka sawi tak ang khan tinungtu thlarau awm loh se chuan he kan hmun leh hma heti ve maiah hianin Pathian thlarau thianghlim in a rawn hruai duh dawn lo chu tih kan hria a. Chu vang chuanin Pi Rinkimi hianin sawi ve duh te pawh a neih ka ring a, tichuan ani hi hun tawi te in pe lawk teh ang. Pi Lalrinkimi Zarkawt i lo sawm ang u. Vawinia Lalpa hnathawh ropui tak mai kan tawngtaina min chhangtu Pathian hnenah lawmthu sawi tam hle tur tam hle in ka hria a, Pathian chungah lawmthu ka sawi a, Angu chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Kan thian kan unau te chungah pawh lawmthu ka sawi bawk lo ni rawh se. Hmasa in Pathian lehkhabu thianghlim hi chhiar ka duh tlat a, Deuteronomy bung 31 changkua hi kan chhiar ang. Tin, i hmahruaitu chu Lalpa a ni ang a, i hnenah a awm zel ang a, a ti thlawn lovang che a, kal pawh a kalsan tawp lovang che. Hlau suh la, zam hek suh, a ti a. Kan Bible chang han chhiar te kha Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Vawinia i hei van aw NM in nia i An han ti mai, bul an han tan mai te hi a ropui ka ti em em a, ih kan tawngtaina chhanna niin ka hria a, Angua hi tet te atangin Pathian thusawi mi a ni a, a inkhual te lem pawhin Pathian thu a sawi thin a ni, mi talented tha em em mai a ni, chuvang chuanin ih vawinia ih kan duhthusam angin ti mai ang, Pathianin bul min tan sak a, lawmawm ka ti a, vawinia hianin tin kan thiante kan ih Hei Pilal chuan awm i veng hnuai ami i leh Pilal chawi Pilal chawimawi i aw i veng veng hlui ami leh i awm awm a i Zotlang ami te an lo kal a, chutiang chuanin hun kan hmang tlang dawn a ni a, awm awm a te ministry nen i chutiang chuan hun kan hmang dawn a ni a, chuan keini hi i rampum huap chawnghei tawngtai hi i kum 2019 December thla khanin Mi tlem te in bul kan tan a, ih chuanin inah khan kan inah kan bul kan tan a, chuan mi tlem te kan kal a, chuanin ih Zarkawt biak inah tikhanin kan han dil a kohhran te min lo phal sak a, chuanin a vawi khatnah khanin mi 30 vel kan kal a, chuan a vawi hnihna khan mi 300 kha kan kan kal ta hluai mai a tikhan kan rawn pung chak em em a. I chuanin Pathian hnathawh pawh a nasa a, chuanin lockdown in min chhunzawm ta a, chuan he rampum huap chawnghei tawngtai hi zir tawp apiangin kar tin i kan hmang thin a, i chuan chawl miah lovin lockdown chhung pawhin kan chawl lo a ni, mi tlem te tal a kal thei thei veng hnai te leh i hla deuh ami te pawh chutiang chuanin tun thleng hian kan la chhunzawm a ni tih kha I ka rawn i ka rawn puang duh a, tin Zoram mipui zawng zawng te hian he ram pum huap chawnghei tawngtai hi i min lo zawm zel turin leh kan tihna hmun apiangah programme ah te kan rawn puang zel anga hei Van Aw te nen Van Aw NAMN Ministry nen hianin kan inzawm kan inthlun zawm vek a ni a, chuvang chuanin heta tang hianin kan rawn puang thin dawn a, i chutah chuan in lo ngaihven anga Pathianin I kan hun hman tur zawng zawng te i Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Awle, Pi Lalrinkimi Zarkawt lawmthu kan sawi a, tichuanin hei kan sawi tak ang khan kan bele but ve em em a ni. A chhan chu kan vawi khat na nia live in kha kha vang khanin kan tih thiam tawk loh te pawh a awm dawn tih kan hria kan ring a ni. Chuvang chuanin kan sawi tak ang khanin hei kan ngaihthlak tak ang khanin Pu Kristian la rinawm a, helai hmunah kan hun, helai van aw min han Pathian hena min han hlan sak tur hianin, a bik taka min han hlan sak tur hianin kan han sawm a ni a. Tichuan kan sawi tak ang khanin midang hun hmangtu tur te pawh kha an la awm zel a, chutih rual chuanin eng engawmah hma hianin Pu Awmte hi han sawm phawt ila, tichuanin a boruak a zirin zai te pawh kha kan ngaithla chhunzawm ang a, tichuanin Pu Awmte hianin a chhan chu Pathian hnena hlan hma ho a han tih hluai reng pawh kha a buaithlak ve thei a, chuvang chuanin eng pawh ni se kan program te Pathian hnena. Hlan chung leh he van aw min hlan sak tur hianin Kristian la rinawm a kan sawm dawn a ni. Ale. Hello, chibai vek ule. Lalpa fakin awm rawh se. Angua chungah ka lawm em em a. AMN van aw Vawiinian launch ni ah hian mi rawn sawm ve hi van nei ka inti a. Van aw tih hi a mawi ka ti em em a, ka phur a, Pathian duhsakna a ni tih ka hre chiang em em a, ka lawm em em a ni. Chuan Pi Chhuani te, Pi Chawi te, Pi Kimi te hi te nen kan rawn kal a, vawiinian an ni pawh kan nuna mi pawimawh em em Pathian luan kawr a min awm tir thin tu te an ni a. An ni pawn hun ten la rawn hmang ang a, i vawiin Anguan minute 15 hun min pe a, ka lo zawt a, ka hmang zo kher lo mai thei a, amaherawh chu hun tha tak ka rawn hmang ang a, inhlawk ka beisei bawk a ni. I Hallelujah! Van aw tih hian min ti phur nghal hrim hrim a, Anguan min rawn sawm ve khan. Hallelujah! Lei aw kan ngaihthlak tam lutuk avang hian Kan nun hi a buai thin a. Davida chuan Psalm 119 chang 25 naah, Ka nun hi vaivutah a bet tlat a, i thu ang zelin min ti harh rawh, a ti ni. Kan lei nunah hian leiah hian kan rilru hi a bet lutuk a, A lei thil chu hlauhna te, lei lawmna rei lo te thil ah te hian material ah te hian a bet lutuk a, van aw kan hriat loh avang hian kan lo boral tep thin a. Chuvangin Davida paw'n chutiang chuan a rawn sawi a ni. Kan ngaihtuah tam ber hian kan rilru a hruai a, kan rilru chuan kan taksa a hruai bawk si a, Chuvangin vawinia hian kal kan kal kawng kan pan hi kan duh dah kan duhna kawng a nih loh chuan kan rilru hi kan thlak a ngai a, rilru thlak theitu chu i khawpui latu aiin a ropui zawk te tia van aw hian min hruai a pawimawh em em a ni. I vawinia hian Bible chang pahnih vel han tih rik ka duh a, Vawinia pawh hei program tha tak tak mi talented em em Anguan i program te nei a, Pathianin a nunah te hmun a chang chho nasa thar zel a, chuvangin i a hlu ka ti a, thil tha, thil pek tha zawng zawng chu Pathian atanga rawn chhuak a ni. Nun hrim hrim hi Author, a siamtu chu Pathian a ni a, Deuteronomy bungriatah chuan, In lo nung dam a, in lo pun a, in destiny, in luah tur ram chu in luah thei a turin ka thupek hi zawm turin fimkhur rawh u ti a ni. Hallelujah! Rei lo te daih tur hi kan la serious em em thin a, leiah hian maw? Kei pawh ka ni thin a, lar te, rap te hi ka chak lutuk a 2000 Fight vel kha kan rep a, rep hi a tha lo tih ka sawi miah lo a ni. Amar chu hna chhan ka lo nei lo vang khan kum nga, kum li, kum thum vel chu kan rep a, kan han lar ve mahse lar kan zo lo va, tikhan nun hi a Rangvamual ah khan ka nun kha Rangvamual kha a ni ringawt mai a, Rangvamual ah hmuhsitna ni lovin zu zuar ten ngatinge in video ah Pawisa te in vawr vak vak a, nula chhe lo deuh te deuh deuh te in hmang a, ngate nge local bat min dil fo mai te min ti a maw? A zahthlak duh khawp mai. Pathian in nun hlut tak min pek hi manage enkawl turin Pathian thu van aw hi kan mamawh a ni. Hallelujah! Chu chu unau te u ka unau te u ka ti hluai a, viewers te ka thinlung zawng zawng hian vawiin hian ka sawi a ni. Ka ro a ni a, ka nunna a ni bawk a ni. Hallelujah! Zawl nei te chuan thu an lo puang a, chu chu Tirhkoh te thil tihah Lukan a rawn ziak leh a. Tirhkoh te thil tih bung 15 chang 16 ah chuan hetian a rawn ziak a ni, Chung ni ah te chuan ka kir leh ang a, Davida bawk te chim tawh kha ka tung ding thar leh ang, Jentail ten ka hming chu an zawn theihna turin a ti a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. A bawk te chu kan taksa te hi ni tawh a thuthlung tharah chuan kan kan program te kan organization te a ni tawh a. Hei vawinia Angua te pawhin. Davida bawk te chu a tung ding mek a ni. Pathian lampang van aw lampang ngaihsak lo ten an lo ngaihsak a, malsawmna an lo din theihna turin hei an tung ding chho mek a, a ropui em em in ka hria a ni. Davida bawk te chu chung ni ah thuthlung thar pat Isua a rawn kal hnuah chuan ka tung ding leng a, Pathian fakna te chu ka tung ding thar leng a ti a. Davida khan tabernacle bawk te Pathian fakna kha Lam mite, zai mite tam tak a khawm a, mahse khang te kha tlu chhia a, thuthlung tharah hian tung ding leh turin mitin hi min ti a, kan thil thiam kan gift te hian hei vawinia pawh Angua ten an rawn tung ding a, keini ten thu te kan lo sawi ve thei mi tam tak tan malsawmna a ni dawn tih hi ka hre chiang em em a ni. Hallelujah. Psalm 107na hi kan chhiar duh a, chang riat atanga chang sawm pakhatna E, chang kuana a nih hi. Chang riat atanga chang kua hi Psalm 107na ah in lo en rem tan chuan lo en ve ula kan chhiar ange. Aw mihring te hian Lalpa chu a ngil neihna avang leh mihring fate chunga a thil mak ti te avang hian han fak thei teh sela aw. Ani chuan nunna thil chak em em chu a ti tlaiin nunna rilṭamna chu ṭhatna-in a ti puar si ṭhin. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Davida'n, Aw mihring fate hian Lalpa khi a ngil neihna avang te leh mihring fate chunga a thil ṭha tih avang hian han fak thei sela chu aw, ani khi Kan chakna zawng zawng te, kan rilṭamna zawng zawng te solution kan tlaina tur leh kan puarna tur a ni, a ti a ni. Hallelujah. Nun hi ah hian ka ruak hnawh khahna tur hian thil hi ka zawng nasa em em a. Hei, tattoo te hi ka ngah tih lai vel a ni ta pawhin in hmuh thei mai thei quest ka ziak a ni. Quest awmzia chu zawn, search tihna a ni a. Larna te, music ah te ka zawng a mahse a rei lo a ni. Nunna petu ka tlaina tak tak chu van aw Pathian thu tak hi lo ni ni. Hallelujah! Chu Bible nia hian Pathian thu hi kan lo fak thei chuan chu chu kan damna leh kan punna a ni a. Mnf te emaw Congress te chuan an party a thatna tem tur chuan fak thei tur chuan Congress malsawmna te pawn tem ngai mai thei. Mna hei politics a rawn luh ka tum chuang lo entir mai mai nan mnf a thawk rim te chuan a thatna an tem ang a, van khua leh tui kan ni tih Paula hian van lampang hi fak thei tur chuan kan rilru ah hian Pathian thu hi kan lo ngaihtuah tam hi pawimawh em em a, min chhuah zalen vek a ni. Misual ka nih lai khan a hmangaihna chu a lo lan tir a, Kraws ah a lo thi a ni. A thisen a thiam chan tir a ka awm tawh hnu hian chhandam kan van ni dawn chiang em? Paula'n rawnphung nga chang ria changkua a rawn sawi a. Pathian chuan hetia ka phone ka rawn ti lang ang hian a hmangaihna chu Isua Krista Kraws ah a rawn ti lang a. Misual kan nih lai pawh khan Kan tan a lo tuar a nih chu a van ropui em. Chu a thisen ka faina thiam chang ka nihna ka rin tawh hnu phei hian harsatna pawh tawk thin mai la, Pathian thinurna laka ta hi chhandam ka van ni dawn chiang em tih a rawn ziak a ni. Amen. Pathian thu en unaute u nun zawng zawng hi a awm a, ka ka la rei dawn lutuk a, vawinia hian Pathian hi Kan lo fak hi van pawimawh em? Efesi bung khat changa chuan hetian a inziak a, A khawngaihna ropui zia fak turin ama lung duh lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tan fa a siam turin min lo ruat lawk tawh a ni ti. Hallelujah! A khawngaihna ropui fak turin fa min lo ruat lawk tawh a ni. A hnuai chiah chang sawmpathumna hetian a sawi leh a, Efesi bung khat chang sawmpahnihna, Keini Krista lo beisei hmasa tawhte hi a ropuina fakna kan lo nihna turin a ti. A ropuina fakna kan lo nih theihna turin maw? Hallelujah. Van lampang advertisement, advertisement kan ni nih chu. Amen. Van product khi ka chhuang a, ka hmang a, ka phur a ni. Eh, Mary Kay te, Vestige te pawn an product hi an fak a. Nu rethei te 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 paw'n an company ah khan an chhuang a, an fak a than tih an thawk rim a, an hausa a ni. Chung tiang mal a malsawm duh chuan van aw chhuang duh thei Lalpa hian a malsawm dawn chiang em em a ni. Hallelujah! Sawi tur a tam em em a, kal hun ka pel dawn hnaiin ka hria a, ka pel tawh zawk nge? Isaiah bungsawm nga panga Kan chhiar duh a, chang riat leh chang kua hi Isaia bung 55 chang riat leh chang kua vawinia ka lo dil ve nia ka thinlunga Pathianin min pek. Ka ngaihtuah te hi in ngaihtuah a ni si lo va, i awm dan chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi lei aia a sang zawk angin Ka awm dan te hi in awm dan te aiin a sang zawk si a, ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah aiin a sang zawk bawk a ni. Ruah leh vur chu van atangin a sur thin a, khi lamah khian a kir leh ngai lo va, lei hi a chawm zawk a. Thil a ṭo tirin a chawr tir a, buh chi thehtu hnenah buh chi a pe a, eitu hnenah ei tur a pe ṭhin. Chutiang bawkin ka ka aṭanga ka thu chhuak chu a awm ang a, engmah ti nei lovin ka hnenah a kir lo vang a, ka duh ang chu a ti zo zawk ang. Thil ti tura ka tirnaah chuan a hlawhtling bawk ang, a ti. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ka thu hi van atangin vur te, rua te a tla a, thil a chawr tir a, thlai te, lei te a chawm thin ang hian ka thu hian thil ti nei loin a let lo ang a, a hlawhtling ngei ngei ang a ti ni. In ngaihtuahna te ai chuan ka ngaihtuahna a sang zawk a, in awm dan te ai chuan ka awm dan a sang zawk a ti. Hallelujah! Aah, lei dana kan ngaihtuah avang hian thiam lo te kan inchantir a, thil hi harsa kan ti thin a. Pathian khi khawngaihna a khat maw? A ngaihtuahna te chu kan ngaihtuah dan a inang lo, a aw te chu kan aw nen a inang lo. Kawmthlang pa Veng chhung VDP te pawn an chhia min lo hlawh palh ve thei. A ni sang tak awm ah khi khawngaihna a khat a nia. A thu khian min ti dam a, min ti chawr chhuak a, hringnuna kan nih tur hi min nih tir thei thin ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Aw vawinia hun tha tak kan hmang thei hi ka lawm em em a. He van aw hi Lalpan lo hmang zel rawh se. Angua pawh lo ti chak se, finna tinrengin lo a thuam bel tha zel rawh se. Pathian mite rawn kal se, Pathian fakna chu tlai hmunah hian rem chhoin lo awm zel rawh se. Tawngtaina kan hmang ang e. Pathian hmai lo kul ang u. Lalpa kan lawm e vawinia hian. Hallelujah. Lalpa kan rawn en che a. Ngaihdamna te, hmangaihna te, Hosakna te kan hmu a ni. Nangma hosakna ah chuan lungngaihna a tel lova, nangma atanga chhuakna ah chuan engkim hi malsawmna a ni. Chu chu phal takin i Fapa Isua Krista min pek avangin kan lawm e. Vawinia AMN kaltlanga van aw i lo buatsaih pawh hi nangma atanga chhuak a ni. Lalpa kan lawm e, duhsak bik nei loin, tumah hnar loin i ropuina chu a duh apiang hnenah i pe a. Vawinia hi lo tla tlum la, he van aw hi i ropuina ka rawn hlan a ni. Lalpa kan lawm e, he chhungkua piseni Angua nu te ah pawh i ropuina te, i theihna te, I mite ah lo awm zel rawh se. Lawmthu kan hrilh che a, vawinia he kan chhuang che a, kan ngaisang che a ni tih Lalpa i hnenah ka rawn hlan e. Lalpa thlirtu zawng zawng pawh an nunah a tharin lo inpuang la, malsawmna lo ni zel ang che. Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Ka lawm e. A lang lo lam zawng zawng nen hianin tichuanin hei Zoremi Zai kan han ngaithla hmasa ang a, tichuanin hla pakhat chauh kha kan a boruak a zir te pawhin kan ti chho ang a, mahse tunah chuan hla pakhat min han sak sak phawt sela, Pathianin tul a tih dan angin kan kal ang a, tichuanin kan sawi leh duh bawk chu He AMN van aw ah hian van aw a nihna ngei angin keimahni a buatsaihtute lampang hi kan ropui lo a ni tih hi min lo hriatsak ula, a ropui a lan apiangah. Ani chu keimahni kan lo lang ve zawk a ni tia kha thlirtute pawn min lo hriat chak ula. Tichuan keini chu buatsaih tu, a hnathawktu Pathian tana inpe mai kan ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin kan sawi leh hram duh chu min ngaitlawm te hnenah Krista a inlar thin a, mi chapo te kei ka ni tih te hnenah hianin a inlar ngai lo a ni. Tlawmna nun neitute hnenah hian a Isua Krista a inlar thin a, chu mi ina tlawmna nun a nei tawh chuan amah Lal Isua Krista a lo lal tawh zawk thin a, lar chakna te Hming than chakna te ai chuanin Lal Isua a lo ropui loh chuan tiin chu a hringnun chu a lo hmang thin tuang hianin tun hunah pawh hianin he van aw kan han buatsaihna kawngah pawh hian chu chu mipui te pawhin a min lo hriatsak a min lo thlirsak turin kan ngen ta kan sawm duh chauh a tichuan a theih apiangin Pu Awmawman a rawn sawi tak ang khanin duhsak bik nei loin eng koh hran pawh eng mi pawh ni sela thu helai hmunah hianin a duh apiang ten an lo sawi thei ni tih kha Pathian ropui nan kan sawi duh a ni. Tichuanin Zoremi lo chho sela tichuanin kan sawi tak ang khanin hei kan kan vawikhat kan vawikhat live na ania i kan thil hi kan ti naw naw a Zoremi hianin i a zai hmain rilrua thil lo lang te pawh awm ve ka ring a chute chu i tawi tein A duh chen chen, mahse a tawi te duh chen chen a nih chu. Sawi turin kan sawm hmasa ang a, tichuanin i min lo thlirtu te, ka tan te leh hemi van aw i hmuh dan te, Khamliang te pawh hring zing kawngah harsatna tam tak ka hria nu hian a tawk ve thin in ka ring a, chunga Pathian ropuina van aw a dawnsawn thin dan te pawh ka hre chak a ni. Aw, vawiinah hian ka lawm em em mai a, hei kan thianpa Anggu-a a programme-ah i programme tihah pawh khanin i A ropui ka tia i van aw i tihah vawiinah hianin i kei tehlul ka rawn tel thei leh ka rawn lang thei hi ka phu lo ka ti a, amaherawh chu Pathianin i mi eh Pathian hian mi ropui tak tak te khawvelah hian nei mahseng i a chang chuan mi te te hi thlang thin a ni. I khawvelina a ngaihah pawh engmah ni lo mi te te I mi hnuai hnung zawk kan tih te hi Pathian hian a thlang thin a ni tih hi vawiin hian keimah atang hian a chiang em em a, i i tunah kan ngaithla theuh theuh tawh a, i sawi tur tam tak te chu nei mai la, i ka sawi theuh seng lova mahse vawiin hian hei tunah kan hun serh rawn hmangtu Pu Kristiana bulah pawh khan ka lo sawi tawh a, i Mihring hi i khitah kan indah chhung chuanin i Pathian hi che thei lo a ni. I tuna Anggo rawn sawi takah pawh khanin i amah lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang tih kha keimah hian a chiang thin a, keimah hi khitah indah ka tum thin a mahse ka awm thei lo. I a awmzia chu i Pathian thu ah pawh kan hmu a, hla ah pawh kan hmu a, amah lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang tih a ni a. Chutah chuanin mihring hi ropui kan tum hmasak chuan Pathian hi ropui thei dawn lova, keimah pawh nakinah te pawh i hei he he program ah pawh sawi tur tam tak kan la nei anga aw hun te min la pe ve phal a nih chuanin i keimah ka nun atanga ka experience leh i khatiang atang pawh khanin sawi tur tam tak hi ka nei ve in ka ring a, i mahse pakhat talina hlawkna an lo chan theihna turin ti ila nakinah te chuan hun tha te min la pe ve anga i kan la chang ve thei turah te pawh I inring ila in ngai ila, i tunah chuanin i Pathian ropui nan Siamtu remruat tih ka rawn puang chhuak ang a, aw Pathian ropuina turin ni seng. khuazinna ram mai a lo ni. Khem tui fawn te lo sang mahse Lalpa rinchhan nun chu a nung reng dawn si. Hun rei lo te ta zo a ni. Thil tum reng a tharin ka thla leh mai thin. Siam tur reng huan ka lo ni. Kum hlum tura duan ka ni si lo. Kan khua zinna ram mai a lo ni. Khem tui fawn te lo sang mahse Lalpa rinchhan nun chu a nung reng dawn si. Kum hlum tura duai kan ni si lo. Kan khua zinna ram mai a lo ni. Khem tui fawn te lo sang mahse Lalpa rinchhan nun chu a nung reng dawn si. Lalpa rinchhan nun chu a nung reng dawn si. Lalpa na fak hlauh kan zat ang malsawm rawh se. Zoremi Ralte kan va han lawm tak em? Tichuanin kan sawi tak ang khanin hei helai hmunah hianin kan han hawng ve tawp mai nia Pathian ropui nan. Chuan chuanin kan equipment te pawh la fuh lo tih nasa takin kan hria a, mahse heti hianin Pathian a rawn inchawi mawi zel ang a, keini pawh kan in upgrade zel ang a, tikhanin Pathian ropuina turin Pathian hausakna te pawh he Amen van aw kal tlangin Pathianin chul a tih hunah chuanin ai nasain min pe ang tih hi kan ring a ni tih kha kan han rinna in kan han puang a ni. Tichuanin a enge ni vawiin kan program hi Pathian program a nih avang hianin han Mihring taka han tih te pawh hi thil awm thei anih vang hian kei pawh ka inngaihtuah nasa a, tawngkar chhung zawng kha ka rilru hi dik thei lo a ni. Ih, ka rilru ah hian min mawltu kha a awm a ni. A chhan chu helamah mihring takin lo hlawhtling ta viau ta se la, a Pathian Thlarau Thianghlim reng reng thawk si lo se, thiltu ten van aw kan hriat tir tum a kha hre thei si lo se kan buai thei bawk si a. Chuvang chuanin Keini pawh kan ti ve naw naw a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Tichuanin Pi Lalchhuanawmi hi kan sawm duh a, ani hianin a duh apiang te thu te han sawi ve bawk se la, enge van aw a lo hmuh dan ni a, enge van aw lo dawmsawn ve thin, engtiangin nge chu van aw chuan a nun a lo khawih ve thin tih te pawh hriat a chak awm a. Tichuanin ani bakah hianin Pi Lalchawimawi, Pi Lalchawimawi, Lalchawimawi aw te pawh ani veng hlui ami ania, ani te pawh hianin Pathian ropuina te pawh an rawn la puang a, tiangin hei ramchana te pawh zai a rawngbawlna hun te an rawn la hmang ang a, tiang chuan hun kan la nei dawn a, thlir tu mipui te min lo thlir sak zel a, min lo share sak tur pawh khan kan sawm duh chauh a, WhatsApp group ah te khan min lo share sak ula, khati inthlir pah khan chu chu kan han ngen chauh a ni e. Tichuanin tunah chuanin Pi Lalchhuat Awmi thusawi turin i lo sawm teh ang. Umm. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ropui rawh se. Hei vawiin ni program hi a hma lai atang tawh khan. Hei Pi Kimi hian min rawn hrilh a, ka rilruah a tla lian ve hle a, ih helai programme a ih thu han sawi ve tur a ih kan lo awm hi a lawmawm ka ti a, tin ka phu lo pawh ka inti a, kha thu tha tak tak te kan ngai thla a, zai ih thiam tak te Zai te kan han ngaithla kha vawiin nia kan ram tan Lalpan mal a sawm ngei ang tih ka ring a ni. Tichuan ih Pathian thu kan chhiar hmasa ange. He ka thu rawn chhiar tur ka rawn sawi tur hi ah kar hmasa ka dawn kha a ni a. Khawiah nge ka sawi ang aw ka tia Pathian hnenah ka thlen thin a ni. Ih Helai hmunah hian aw AMN maw AMN van aw helaiah sawina hun tur Lalpan ih min lo buatsaih avang pawhin Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla hmasa ang u. Chanchin tha Johana ziak Bungli chang lar tak a ni a, chang 24 thu hi. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Kha zawng kha ni sela kha tah kha chuan tichuan Galatia Galatia bungruk Chang ruk atang hian Pathian thu lo ngaithla leh hmasa ila. Tin, thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Miin a theh apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi Chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarauva mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Tichuan thil tha tih i ning suh ang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Hei kan sawi nghal mawlh mawlh mai ang a. Ni khawvela kan awm chhung chuan tuna kan thil tih ang zel hian Pathianin ro min rel sak a, tin kan thih hnuah pawh ro min la rel sak zel dawn a ni. Chuvang chuan tunah hian i tuna kan chhiar tak ang khanin i kan chi turah hi kan seng a, chumi kan sawi hma chuan i tungkhat chu Hei leipui kan kawmthlangah hian huan ka nei ve thin a, chu chu kar hmasa khan ka thlo a ni. Tah chuan thil chi tin reng mai kha ka ching a, a hmun kha a zim a, a zau lo a. A vaimim te, eng nge ni fanghma te, behlawi a chi tin reng mai kha zim deuh hlekah khan ka tuh ve teuh mai ni. Tichuan, tihian hei rampum tawngtaina te kal a ngai a, rawngbawlna kawng hrang hrangah te kal a lo ngai a, khang avang khan ka huan kha a awih bawk nen ih ka lut zing thei lo a ni. Amaherawh chu khami ka chin ang ang kha chu a lo thar ve a, kar khatah vawi khat te ka lut a, a aw a awih em avang khan chutiang chuan ih A thar kha chu ka chin ang ang kha chu ka zuk la ve mai thin a ni. Chutah chuan ka rilru kha a lo awm a, ih ka rilrua Pathian thu lo awmah phei chuan chi tuh rah seng nel nual tih hi awm ta a ni. Ih khami ka thil china kha Nitin chuan lut ta ila kha ai tam kha ka thar dawn a ni. Tha deuh mai tha tak tak tam tak ka ka thar ang. Mahse langin a awi a, ka luh zin theih loh avang khan ka tuh ang kha chu ka ching ve ka seng ve tho ta. Mahse langin ka seng nel nual a ni. Chu chu ka rilrua lo awmah chuan kan ram Kristianna kha ka rilru chuan lo awm ta daih mai a ni. Kan ram Kristian hi kan Kristian nel nual a maw tih tak tak kan peih lo va. Chumi nun chuan tunah hian kan ram Kristianna chu min ei chhe ta ni hian ka hre ta a ni. Chuvang chuan heta kan chhiar ang khan Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk tur a ni. Lalpa chuan tih tak zet hi a duh tawh maw? Hei kan rawngbawlna kawngah te hian Tirhkoh Paula chuan Pathian thu hi miten sumdawn nan an hmang a ti. Eizawn nan an hmang a, mi bum nan an hmang a ni a ti. Mahse Tirhkoh Paula vek chuan keini zawngin kan hmang ve si lova a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a Pathian thu a hminga kan thil tih ang hi nichina kan ngaihthlak tauh tawh tak ang khan enge ni mahni lansarh nan miten min hre ve se, lar ve ila maw, ropui ve ila tih ram zawng zawng kha chu chuan Lalpan a chhiat zel tawh a ni. Rilrua inngaitlawm te nen a Krista rawn inlar tlat. Vawiin niah pawh he programme van aw hi khawvelah chuan Ropui takin a la lang rih lo, bul kan ṭan a ni maw? Mahse langin he bul ṭanna hi kan ram saltanna hruai chhuah nan Lalpan a la hmang ngei ang tih ka ring tlat a ni. Ka ṭawngṭainaah pawh a ni. He programme tur hi hei thil chu kan programme chu kan duang a mihring chuan rem kan han ruat ve a, a hlawhtlinna Lalpa a ni. He programme turah pawh hian Lalpa a thlawna chhuah ka duh lo ka ti maw? Hun hi a hlu lutuk. Ni khatah darkar 24 a awm a, Lalpa tan hian darkar hnih khat pawh i hun kan pe lo a ni. A dik chauh chuan Kohhran programme-ah kan tih chuan kan duh tawk a maw? A kha kha ka va sawisel pawh a ni lo. Chuvang chuan tih tak Taka Lalpa rawngbâwl tura vawiin niah hian a ram mipui pawh hi kan inbuatsaih a pawimawh. Min min hria emaw hre lo emaw, ka chungah Lalpa a lawm chuan he rama thil tha hi min eitir dawn a ni. Tunah pawn kan ei tawh tiraw kan ei mek a nuam ka ti. Chuvang chuan hei Hun hnuhnung a ni tawh a kan hria a, thil a thusawi tam tak sawi kha vawiin leh chuan a theih lo ang a. I hun ni hnuhnungah chuan in pitar putar ten mumangah min mang ang a, in thalai ten ka thu an hrilh ang a ti. Vawiin niah pawhin thalai chak zawk ten he programme van aw an rawn ti chhuak hi ropui ka ti lutuk Lalpa chu fakin awm rawh se. Thalai chak zawk te tang ula, zam lo ula. Keini chuan In tihna zarah khan Amen kan lo pe ve chauh tawh nih dawn ni te hian ka hria a ni. Chuvang chuan ka thahnem ngai lutuk hi kei pawh zingah van var thianah Lalpa nen inpawlin hun te kan hmang ka hmang thin a. Zing karah darkar hnih khat Lalpa nena kan inpawl loh chuan ni hi hman hrehawm ka ti a ni. Chutiang khawp chuan enge ni tunah kan corona virus hri avang te pawh hian huhovin Lalpa kan pawl thei lo va, kan be thei lo va, fianrialah Lalpa be pawptu Lalpa hian a zawng tawh. Chumi ni tur chuan vawiinah kan thalai te he van aw buatsaih tu ngei te pawh hi Midangte tana malsawmna ni zel tur leh rah tha chhuah zel turin rah tam taka chhuaka thlarau bosal tangte hruai chhuak turin he van aw hi Lalpan malsawm rawh se. Thlarau leh tih tak zeta rawng kan bawl a, a duhzawng a lawm tlaka hun kan hman theihna turin Lalpa vawiin leh ropui ber rawh se. Aw chu chu ka sawi theih tawk ni rawh se. Ngaithla tha thei khawp mai a, Pathian Thlarau Thianghlim in min awmpui a ni tih a hriat a, an boruak hi a technical lamah chuan a rit deuh hlek a, amaherawhchu keini lamah hian chuanin a zangkhai tlat thung a ni, chu chu a ni thung a, Pathian a inpuang a ni tih kha chiang takin a hriat a ni. Tichuanin La ram chana zai turin kan han sawm ang a, ani hi Zoram mipui ten kan hria a, Chu hmunah hla hmangin Zoram dung leh vang a rawn hrut chhuak a, chu hmun ngei atang chuan chu hmun atanga aw rawn chhuak thin, chu van aw chu keini pawhin kan beisei chu a lo ni ta a, chuvang chuanin vawiinah pawh ringawt pawh khan van aw tha tak tak te khanin kan han ngaithla a, Pathian ropui ber zel rawh se tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin Laramchana kan sawm anga a ni hi hei Pathianin nasa takin a hmang thin a, a hmang mek reng bawk a, lo chho sela tichuanin ka bulah hianin enge ni zawhna tawi te kan zawt ve duh a ni. Tah chuanin enge hringnun a zinkawng chhuk chho tak maiah hianin Pathian laka han Pathian beisei loh chang te, Pathian e Lalpa tia han ngui a han vui ve chang te i neih ve thin ka ring a. Chutah chuan engtiangin nge Pathian i var pawh thin a, chu van aw chu engtin nge i hriat thin tih te, eng nge nih zai kan ngaihthlak hmain tawite min sawi sak la i duh apiang te Zoremi kan sawm ang deuh khan kan sawm che ni. Awle. Ka lawm e turin na hei vawiinah hian ka lawm em em a, kei mihring lo ber hei Angu hian mi rawn hriat avangin a chunga leh Pathian hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Hei kei chu hetiang mai hi ka ni a, Pathianin amah ropuina tur leh chawimawina turin a duh dan berin mi rawn siam a. Amen. Hallelujah. Ka rawn pian chhuak atang hian. Amen. Hallelujah. Lungawi lohna tur hlir hi ka hmaah hian ka tawngin ka hmu thin a. Mahse vawiina hei channel ropui tak Van Aw hi ka lo hmanna hi a rei ve tawh khawp a. Han sawi kan deuh ila Eden huan atanga Pathianin van aw hi a lo siam tawh daih a ni keimahni tan hian. Keimahni hian bul kan lo tan loh avang hian van aw hi keimahniah hian a lo lut lo thin, a lo thleng lo thin a ni. Chuvang keimah hian van aw atang hian Pathian aw van ni loin van hi Pathian a lo hmang ta ila, Pathian aw atangin keima Pathianin a duhdana mi rawn siam hi ka hriat chian avangin vawiinah hian lungawi takin ka nun ka hmangin mi ka hmel tha lo mahse ka pian nalh lo mahse lungawi takin ka nuin ka lawm thin a ni. Chumi chu avang chuan van aw hi vawiin thleng hian hlim takin ka hmang a, hei Angu hian hetiang thupui ropui tak hei nachina ama rawn sawi ang deuh khan Nula tlangvalte nun beidawng tam tak zanah hian kawtlaiah hian rehna tur pawh, mutna tur pawh hre lovin an awm thin a ni. Khami an awmna hmunah khan van aw awm reng a ni tih kha hemi channel-ah hian lo thlir se, lo ngaithla thin, lo ngaithla thin turin ka rawn sawm bawk a ni. Chu zawng chu kan sawi thei tawk ni se, chuan Pathianin min hmangaih a, min khawngaih a, Hetiang van aw channel ropui tak hawn thei tura Angu rilruah te hna a thawk avangin Pathian hmangaih tih hla Pathian ropui nan ka rawn sa ang e. Pathian hmangaih na ropui zia thu leh hla in a hril si Sual bawi ta Lungngai mangan a fa ba he a boral fa te muan na pe an sual a dang ta a va thu ve a van e Pathian hmangaih na chu chatuan pawhin a chuai dawn hle angel varte la chu. hle An tlawm vek ang Hun a la lang Tupawh tawngtai duh lo vang e Chuan tlang leh lung an la phel ang A chuai lo vang a lang zel ang Pathian hmangaih na chu a dam a tla kan na fa angel varte ta chu a va thu te a van e Pathian hmangaih na chu chatuan pawhin a chuai dawn hle angel varte hla chu. Amen. Hallelujah. Pathian chu ropui ber rawh se. Tuifin riat zawng lo tui chang se ziakna atan thing zar tin reng lehkha phe khan van khi chang se ziaktu atan chuan mi tin reng ang hmangaihna huang dawn ila a kang zo nge ang he a leng dawn lo a hlai dawn lo a hril sen chuan lawm e ang fa thu em ang van em Pathian hmangaih na chu chatuan pawhin a chuai dawn hle angel varte hla chu ang va thu em ang van em Pathian hmangaih na chu. Lalpan kan zat an mal min sawm sak rawh se. Amen. A ropui thin hle mai ah enge ni Pi Lal Chawlmawi ah hun a rawn la hmang dawn a, chumi hmain ah kan sawi duh chu tu pawh tawngtai duh lo angeng tih chho lai vel khan ka rilru ah thil a lo lang a, hei Mizo thalai te ka thalai pui tam tak te pawh an ni ang, tin keimah ngei pawh he hringnun ah zinkawng chhuk chho tak maiah hianin ah tawngtai theih loh chang kan nei thin a ni mihring hian tawngtai han tum pawh tawngtai theih miah loh chang engkim mai Lalpa i hre vek e tih tawp chang ka nei thin a ni. Sawi leh tur chuang pawh nei lova Pathianin ei auh chang beisei reng nei loh chang ka nei thin a. Amaherawh chu chuti chung chuanin ka tawngtai lui ve hram hram thin a. Mahse kan tawngtaina te kha a lo thlawt ngai reng reng lo a. Tin, tawngtai saktu kan neih hi a lo hlu hin ka hria a. Tawngtai saktu nei lo tan te hian ka tawngtai thin a chang chuanin ve en a. Tin, kan program te pawh in lo tawngtai a, in tawngtai, min lo tawngtai na zarah vawiin a tak ramah te hianin kan han thleng thei ta a ni. Tawngtai saktu nei lo hi engzah nge awm ang tih te ka ngaihtuah thin a. An mut dawn a, mu tawp mai. Chung te tan hianin tawngtai sak tu an nei ngem tih te ka ngaihtuah a. Kung tawngtai Bethel Camping Center a awm zawng zawng te, home awm awm zawng zawng te hian tawngtai sak tu an nei ngem. An rilru chhung ril luah khat tu, van aw an hriat theihna tur atana tawngtai sak thin tu, tawngtai sak hram hram thin tu hi an nei ngem tih hi ka ngaihtuah hianin ka ka lei nat ve leh chhawng a. Amaherawh chu he van aw kaltlang hianin a theih angin kan thawk ho anga, chhungkua angin kan awm anga, a bikin Zoremi leh Ramchanai te pawh kan crew member zingah hian kan ngai tawp cheu a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin tian keinin theih tawp kan lo chhuah anga nangnin in rawn puang chhuak bawk anga keinin theih tawpin kan lo thawk dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin Pi Lalchawimawi hming hi mawi ka ti hle mai a. Pathian ina chawimawi theih mihring nih hi a hlu a, a chawimawi tlak kan ni em, chawimawi theih kan ni em? Chumi ni tur chuan Pathian leh kan inkar a lo that a ngai a, chung zawng zawng te chu nichina a hming kan lam dik loh rual a dikna min rawn hrilh lai khanin a rawn awm a ni. Engpawh ni sela, thusawi te ngeihthlak a chak awm tawh in ngaithla leh lawk ila, hei kan program hi a rei tawh dawn lo a ni tih kha hriltu mipui ten min lo hriatsak dawn nia. Amen. Amen, ka va lawm tak em, vawiin ni ah hian van aw thar hre tura heti lai hmuna Lalpan min hruai hi ka lawm a ni. Ka lo thlen tirh a, ka tawngtai khan Thlarau Thianghlim a cheng a ni tih kha keimah ah ka feel a, khata tang khan kan program hi Thlarau Thianghlim zarah a nung dawn tih kha ka hre nghal a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ni ah hian thuchah em em sawi turin ka rawn inring lo va, Van aw avangin Eden bawhchhiatna ata chhuah zalen kan ni a, van aw avangin damna kan chang a, van aw avangin vawiin nia kan phak tawkah rawng kan bawl a, chu van aw puan chhuahna tura heti lai hmunah Angua te ministry an thian ho Pathianin a finna, remhriatna, huaisenna a lo pe hi a va han lawmawm tak em! Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Amen Hallelujah. Hallelujah Amen. Vawinia ah hian he van aw avanga la dam lova in ngai thalai te u in dam tawh tih kha lo hre rawh u. Van aw hian a chhuah zalen tawh che u. Van aw hian damna famkim a pe tawh che u. Vawiin nia hian chu van aw chu nangmah ni ah a la chian loh avangin chu in damna chu in la chang lo mai mai a ni. Van aw hi i tan damna a ni tih hi vawiin ah lo hria la. He van aw puanchhuahna channel hi lo ngai pawimawh la. Hetah hian hemi kaltlang hian Pathianin i tana a ruat chu a hriattir zel ang che. Chuvangin vawiin hian thalai beidawng mek te, nun ngaihna hre tawh lo te, hmangaihtu nei lova inngai te in awm ang. Tunah pawh lo view mek in awm ang. Mahse hmangaihtu in nei van aw hi in tan puanin a awm tawh tih hi ka hriattir duh cheu a ni. Vawiin hian Bible chang pakhat ka sawi ve ang a, Chanchin Tha Johana ziak bung thum chang 60 leh 70 thu kha Pathianin khawvel a hmangaih em em a, Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nun an neih zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an damna turin a tir a ni zawk. Ka ka fate u, thalaite u, vawiin niah hian in thiam loh in channa turin Pathianin a fa hi a pe lo che u. Lal Isua Krista hi i dam nan a ni, thiam i chan nan a ni tih kha lo hria la. Chu i thiam channa tur chuan i pian hmain tuisik pawh i nih hma tawh khan kum sang nih liam ta ah khan Krista Isua ah pek i ni tawh. Pa thinlungah Lal Isua Krista thisen avangin thiam i chang tawh. Chu chu i chanvo a ni. Thalai te u, nun beidawm te u, vawiin nia hian chu chu in chanvo a ni tih hi ka hrilh duh cheu a ni. Hallelujah Amen. Chu i chanvo chu hre thei lo turin hmelma pa in a bum a mai mai che a ni, a bei buai mai mai che a ni, bumin awm tawh suh. Chu chu i damna a ni, chu chu i thianghlimna a ni. Nangmah lamah khan in en lo la, Lal Isua ah khan Lalpan a en che a, Lal Isua Krista thisen khan Pa lung a ti awi a, chuvangin Lal Isua Krista thisen ah khan i thianghlim tawh a ni, i fel tawh a ni, i tha tawh a ni, i sim tawh a ni. Chumi ah chuan i tan engkim Pathianin a lo pe che a ni tih kha lo hre rawh. He channel hi Lo view ula, lo subscribe ula, van aw chu in hnenah puanin a awm zel ang tih kha tawi tein kan sawi ange. Ka va lawm tak em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hi ka va chhuang thin tak em. A thahnem ngaihna tha ve hnem puitu te ah hi chuan a chanchin tha puanna tur hi ti hian mak takin a lo siam thin a. Vawinia hian he channel avang hian lawmthu ka sawi a, he channel hi Lalpan Tam takin malsawm rawh se. Amen. Ka lawm e. Hallelujah. Thei le, Pathian hnathawh nasa takin a lang a, thlirtu lampang te lam atang te pawn enge comment tha tak tak kan dawng a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin Pathianin min awmpui zel anga, min hruai zel anga, nung tak takin chu van aw chu thalai ten kan hriat zel theihna turin ti kan sawi tak ang khanin tin biakin te pawh la hawn leh hun a la awm anga, kha kha biakin thleng phak tawh lo te, kal ve thei tawh lo te, chak lohna avanga kal thei tawh lo te pawn an hriat theih a, khatiang atana hun lawmawm leh hun tha an tana lo nih theihna turin Kan ringin kan beisei ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin a tawp nan han sawi leh hram duh nei enge i kan sawi leh lawk ange tih te pawh kha thil awm thei a nia. I a tira ngaihtuah lawk miah lo a, i chu chu ka lo sawi ta lo a aw te han tih te emaw kan sawi leh lawk ange han tih duh te kan nei em? Umm, kan nei lo a nih chuanin nge ni Zorem hi kan dim deuh mai ang, Ramchan hi kan sawm leh teh ang, nge Zorem hi an innawn ve ve a, Ramchana hi han ti hmasa sela chuan nge Zorem hi aw e pakhat ve ve sound check an keng a, nge kan a tawpna Ramchana khan han sa nawn leh mai sela Pathian ropui nan Pathian hmangaihna ropui zia tih kha tichuanin kan hun kan ti tawp dawn hnai ang a. Tichuanin kan hun kan tih tawp hmain kan sawi leh duh chu tihianin a duh apiang te khanin tikhan thu khan rawn sawi dawn ta a. Tichuan keini khanin i kan YouTube channel ah te leh Cable TV Mizoram ah hian district hrang hrang ah hian thawhpui kan nei zel a, kan link vek a ni. Tichuanin kha kha ALPS emaw Zonet ang zawng khan kan kal lo a ni tih kha min lo hriatsak ula. Tichuanin tikhan an ni ah khan kan thawn zel ang a, tikhan internet kaltlangin Tichuanin YouTube channel ah en thei turin a awm bawk ang a, tiang chuan heti lai hmunah hianin kan sawi duh a, tichuan vawiina hei kan misawm te pawh a hran pahin in lo kal hun tur ni te kan lo inpuahchah theih dan turin kan kan sawi ang a, min lo la sawi sak ngei turin kan sawm nghal cho a, chu van aw chu mi dang tam tak te tana malsawmna a lo chan zel theihna turin kan han sawmin kan han ngen cho a ni. Tichuan kan hun te Ka tawp kan khar hnai anga ramchan han zai sela te chuan a tawp nan ka rawn ding deng a, tichuanin kan ti chhoh dawn nia ramchana in lo sawm leh teh ang. Umm lo thlirtu zawng zawng te leh la thlir zel tur te leh Mizoram mipui zawng. Nun bei dawng dawng te. Engtik lai pawn Pathianin min sawm a, hemi channel lo en zel tur leh lo subscribe turin Pathian ropui nan ka rawn sawm bawk cheu a. Chuvangin amah rawngbâwl turin amah thil tih theihna a thlarau malsawmna dawng theihna turin min sawm reng a ni. Chuvang Pathian ropui nan a sawm reng che tih hla ka rawn sang e. Ti ring deuh rawh aw. Zaithiam sawmte hi hei zaithiam satliah ni lo, zai pawh thiam, zaithiam ni bawk an nia. Chuan chuanin mic leh sound tha te hi an mamawh lo, anmahni a Pathian ina thiamna a pek a kha tikhanin chiang takin a rawn paw chhuak tawp mai a. Effect velah khan chuan thlarau thianghlim effect kha an anmahni hian an kawl sa a, chuvang chuan a sound te pawhin han tha vak lo mahse kha thlarau thianghlim effect khanin anmahni ah khan hna kha a rawn thawk tlat mai a. Tichuanin keini kha kan lo amen tuar tuar thei ta a ni. Tinungtu thlarau a awm chuanin kha kha a ni a. Tichuan helai hmun hmaa thu sawi tur te pawn tinungtu thlarau helai hmunah hianin a awm thei turin he program hetia official a kan hawn zawh hnuah hian keini hi tawngtai rualna in kan program heta a tak a hmunah hian chuanin tawngtai rualna in kan hun kan hmang zo ang a. Tichuan a tawp ber atana kan sawi duh chu Hei engati nge keini hianin hetiang ang te kan han kalpui ve tak daih? Engati nge keini hianin a Pathian thu lampang te kan han kalpui ve da chhan chhan hi a awm a, engkim hian chhan a nei a, kan hriat theuh angin chu chulai chhan chu tawp nan hianin kan sawi duh a, chutah chuanin hei. Facebook ah te Instagram ah te kan han lut a, thalai tam tak mai hi keimah ang tho a zan muhil thei lo te zan a khawhar na nena hun hmang thin. Amaherawh chu Pathian nen pawh lo leng ve duh lo leng ve dun tawh thin tho. An hmangaih hmasa Lalisua hnena lo hlan ve tawh tho. Mahse kha kha Lalisuan a sawm let a ni tih hre si lo. Lalli chuan a ngai tawh lutuk a, a ko let chak tawh lutuk a ni tih inhre si lo khan khawhar takin tian kan scroll thla vel kan scroll chho leh mi thlalak te kan like kan en leh ringawt thin a, tikhanin tu tak tak mah va be chuang si lo khan khawhar hnemna tur kha social media te pawh kan zawng a ni. Tin thenkhat te pawn ruihhlo ah te Nula tlangvalna ah te tiang khan kan theih ang angin chu khawharna hmun atang chuanin dai chhuah tumin Mizo thalai ka thalai pui te hi an awm a ni tih ka hriat hianin ka natpui a ni. Chuan chuanin keimah chauh hian ka dam duh lo a, keimah chauh hianin Lalisua hi ka pan duh lo va, Chuvang chuanin kan zavaiin ka ṭhalaipui te zawng zawng nen hianin Lal Isua hi kan pan dawn a ni tih hi ka rin dan leh ka duh dan a ni a. Chuvang chuanin he kan company pawh hianin Lal Isua rawng hi kan bawl tel ve tawh dawn a ni tih hi kan sawi tel ve duh a. He van aw kal tlang hian Pathian miten hun in rawn hman bakah hianin he hun in rawn hman bakah hianin Lal Isua'n hun a rawn nei ve tawh dawn a ni he kan company ah hian tih kha kan sawi lu a ni. He hunah hianin ka lo lal ber thin a, ka thuneihna in hun thil hrang hrang ka lo ti kual thin a. Mahse, Lal Isua'n thuneihna kha a rawn nei ve tawh dawn a ni tih hi he van aw kan hawn ni hianin ka sawi duh a ni. Tin, mihring takin ngaihtuahna te, thil hrang hrang te kan lo hmang thin, kan lo ti vel thin. Khawvel thil te kan buatsaih a, concert te, party te kan sawi tak ang khan kan ti a theih ang angin Pathian tan ti lovin khawvel tan kan ti thin a ni. Mahse tun ah hian chuan he van aw kan hawn ni October ni thum atang hian chuanin Lal Isuan hmun a rawn nei tawh dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan thlarau mite sawi ve duh nei te minute sawm chauh minute nga chauh pawh ni se Sawi ve tura kohna hria in awm a nih chuanin min lo thlirtute pawh in lo kal thei a ni. Helai hmunah hian in lo kang a, Pathian thu in rawn sawi ang tih kha kan sawi duh a. Tichuan kan program awmsa pangai hi AMN inleng kan nei a, tin maicham AMN maicham kan nei a, tin hei kar leh atang hian zai rimawi program kan nei thar dawn bawk a. Tiang chuan program thar hi hmachhawp hrang hrang te pawh kan nei a. Chutih rual chuan he van aw hi Van aw hi an hre lo ang tih hi ka hlau lutuk a, ka thahnem ngai lutuk hianin ka hun kan la leh deuh ang a. Tichuanin van aw an hriat theihna tur hianin nangmahni hi Pathian nge van aw hi engati nge in han tihna tih kha a awm ve thei a ni. Engti nge tinge niang aw hming kan han phuah ang ka tia, dawhkanah ka tia ka hru a, ka rilruah hian van aw tih kha a rawn lang a, hei hemi a logo awm dan tur zawng zawng nen hian ka mitthla ah khanin a rawn lang a, tichuanin Chu van aw kan lo dawnsawn theihna tur atan hianin tiang chuanin Pathianin van aw hi a lo pawimawhna kha keimah khan min rawn hrilh ta. Tichuan nangmah thil ropui te an sawi tih hla kha khami hla nen khan Pathianin min pe a. Tichuan nakinah inhoin helai hmunah hianin Praise and Worship Keimahni pawn technical lamah te pawh hei ai kan lo inpuahchah leh zual ang a, sound system tha te, tin kei mi kan mi leh sa te hei a chhan chu helai hmun ngei hi kan duh tlat na chhan chu helai hmun a rawn puan chhuahna tur a nih vang hianin helai hmuna kan hawn hi a ngai tlat mai si a, helai hmuna kan tih ngai nakinah ai sang zawk te pawh kan ti chho zel ang a. Tichuanin helai hmunah in nangni hovin nangmah thil ropui te an sawi tih hla ngei te kan sa hovin tiang khan hun kan la hmang turah kan ngai a ni. Tichuan a tawp ber atana kan sawi duh chu hei naupang te niin bul kan lo ṭan a, mi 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 lar chu ni lo mai la miten min lo hre ve ṭhin a ni. Keimahni ang rual tawkah te tiangah khanin kum 14 ka niin tian TV ah te lang ṭhanin hun ka lo hmang a ni. Engatinge mahse a ngua chu a nun hlim awm tak si engatinge nui ring thei deuh si kha engatinge lo khawhar ve tlat. Engatinge nui uar uar reng thin si khan nun khawharna a neih? Engatinge a neih kan lo ti mai thei? Engtin nge lo neih ve theih zawk kan lo ti mai thei? Hriat a ngah hle si engatinge angur chu a khawhar pawh kan lo ti ve a ni mai thei. Mahse, naupan la, naupang, naupang te a Pathian nena kan lo len dunna kha keimah hian lo theihnghilh tawh mai ila, Pathian khian a lo theihnghilh ve miah lo a. Min lo sawm chang chang a, chu hmangaih hmasa ka pek khanin min lo sawm chang chang mai ni. E, ka ngai tawh che Angu, ka rawn hi bawl ve tawh teh, khawngaih takin a ti. Tunah hian a zawng zawng ka va bawl dawn e, ka va tihna lam a ni lo. A awmzia chu tikhan thlarau keimahni a awm chuan thlarau thianghlimin a hun a tih zel ang zelin min hrual ang a, ka duh dan ni loin thlarau thianghlim duh dan hi hre chiang thei turin kei pawh mi min lo tawngtai pui a, min tichak turin min lo thlir tute pawh kan sawm duh cheu a ni. Tichuanin. Hei inngaihzawnna ah te pawh hianin hmangaih hmasa ber hi chu theihnghilh a har an tih thin ang hian Lal Isua'n phei nena kan lo len dun tawh phei chuan theihnghilh hi a lo har em em mai a. Zanah thui tak tak kan kal a, crusade awm an tihna apiang a camping khami a follow up zui tur te khan kan kal a, ke khan thui deuh deuh kan hah hi ka hre ngai lo reng reng a nuam em em mai thin a, khang hun lai te kha ka ngaihtuah let a. Lehlamah chuanin chuvan chuan tun hunah hian min lo thlirtute pawh he van aw buatsaihtute zingah pawhin a tel ve thei a, kan zingah hian in lo tel thei a, Pathian thu in sawi thei bawk a, tin music lampang te pawh in thiam a nih pawn Pathianin a mamawhna zawn ang chu kha helai hmunah hian hman tangkai dan Pathianin min pe ang a, kan thiam dawn lutuk a ni tih kha kan sawi duh a, khawvel kawngah pawh theih tawp chhuahin midangte promote in dinhmun sangah kan lo dah tawh a. Tunah chuanin Pathian hi dinhmun sangah kan dah tel ve tawh dawn a ni tih kha vawiinah hian min lo thlirtute kan hrilh chu a kan sawi duh a ni. Hei keimah hi ka khat hliam ve hle mai a sawi tur hi ka ngah lutuk a, in lo kal hi kan sawi tak ang khan technical lamah chuan a boruak a rit a, chutih rual chuan keimahni a thlarau lamah hian chuan a zangkhai tlat mai a, chuvang chuanin rilru inpawh tlang takin rilru thuhmunin kan awm a ni tih kha a hriat a ni. Tichuan a tawp berna atana kan sawi duh chu hei sap ho pawh hian real last an nei a, chuvang chuan kha real last kha kan hmang ang a, ah rilru hahna, nguina, chauh chang te, beisei reng neih loh chang te kan nei, lungngaih chang te. Mahse Isai bung 53 kan chhiar chuanin a vuakna te vual, a vuakna vualah te chuan tihdam kan nih zia kan hria a. Kan lungngaihna te pawh kha Lal Isua Krista khan Kraws ah khanin a lo phur tel a ni. Chuvang chuan zan kan mut theih lohna chhan te, chhan nei mang si lo a kan mengkawrna chhan te, kan khawharna chhan te, heng zawng zawng hi Lal Isua'n Kraws ah khan min hnehsak tawh a, Kraws ah khan khen beh tel a ni. Kan nupa inkar kan buaina te, chhungkua kan buaina te, Pa leh fa, nu leh fa inkar zawng zawnga kan buaina te, tin kan ngaihzawng te nena kan buaina zawng zawng te Kraws ah khan khen beh tel a ni tawh a, tihdam a vuakna vualah chuanin tihdamin kan awm tawh a ni tih hi thiltuten min lo hriatsak ka duh a ni. Tichuanin. A tawp nan khan a la ni ta zel ta a kha kha. Chuan chuanin he van aw kal tlang hianin in dam a ni tih kha kan puang nawn leh a ni a. Chuan chuan a vuakna vualah te chuan tih damin kan awm a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin TV youtube a kan live hi chu kan kal tlang ang a, tichuanin kan zavaiin kan tawngtai ang a, tichuanin puam awmna tawpna hun lo siam sel a, tichuan he van aw hi Pathian hnenah a huhovin han hlan ve reng reng ila, tichuanin Pathian hnenah kan zavaiin kan thut hmunah emaw tikhan duh kan ding ang a, tichuan youtube a live hi chutiang kan kal tlang ang a, chumi zawh chuan kan ti tawp dawn nia kan program te.